exam ne ini ani a Yosan High School a ati chaber pahni na le an class a athiam ber ni bok chon Jesu a chuan an school a athiam ber ni adu em awangin exam na a enton atung ta a toilet a alutin a enton tur chu lekha pheka aziak a omre em awang le a omdan atang chuan a thian pa gogi te a chuan a hrethiam exam chu an chanta Jesu a chuan a korban tlon chunga a thu ruk enton tur azia na lekha chu a en le thina tu ma in an hmulawe mo ati lain zirtir tu bongo a chuan alo mureng Jesu a lampana akal phei gite an alo mu chuan zirtir tu pa chu ko vatin toileta kal angai thu shilin alo ti buaya chumi chungin Jesu an lekha chu a charwata a thial ngala man chua ani talo ani an class president Yeremin exam paper te office a darwalin an zirtir tu bongo a podo chu a honga zirlai no pangthin khatharau alo man to te list chu a ena tuna abitum ni mek chon Jesu a mingpo alo omani ma se a in chian zel ma in zirtir tu chu arun langa a chhuatir ta ani gite an basketball a khelain Jesu a arun langa klasa athil ti sanga wangin lom thu ashila ingtianga a en ton chungchang lo hriange ani azot gite a chuan hunrei tak anlo inchian that to awangin hriat a har lo thu asoya ingwanga en ton tamai nge ani azota ma se a changlo zirtir tu bongo wan Jesu a chu counseling room a akawa exam an neina a en ton chungchang le a thian pa gite an alo pui dan a hriat vek thu asoi Jesu a chu phatum ma se a theilo a le khadol kha arun chak chuaka zirtir tu chuan in tur a pe a maktakin chumi a ina tang chuan lekha athiam te em a classmate ten an hria thiam lo te an zota alo hril fia thiam zial mai chu nuama ti hle ma se chu in tur chuan rei a olo zirtir tu hena avakal le a in tura in nu a lekha athiam tak em thu soin adang pele turin angena nima sela chumi tur chuan ani pu in contract assign angai don ani an skula chuan tuma in a om ti po an share lo vending machine hi alo om ringota chuta chuan athil inchin angkha omin nikhata pakhat zel in turani pakhat aya tam a in thiang lo chu thile in atanga lekha athiam tak e mawang chuan gite apo in mak athi hle a ni tin na ina azir ring boka ma se chu athil in chuan laklet anei thung a in tampo le a hria na te chu an bo tial a in a pianga hria na te an bo zel awangin athil ngai hlut le hria ring adu zwal te chu hring tura von that angai a thian pa in abiak ring lai po in shelo angmai in a oma engthil nge a in ti le chutiang thil thalutuk ane ni chuan pe ve turin ati a ma se Jesu a chuan a thian pa hming le class zat chu arun sui chuak lula gite an ashiat na test nan karmasa a an movie en ming an zota action movie ani thu in a chang ma se ani na taka chuan movie an la en reng lo gite a chuan rei tak chung chu movie en dun an tum to thule Jesu a chu lekha zir atu zela wanga movie en tura an la kal thei lo thu asoi ashiat na te hlo tak tak le tak tak lo azota ma se Jesu a chuan azo na te chu chang lovin ti tur nei thu asoya gite a chu akal san ta zo kani library a lekha azir pa a in tur ngai hlir a in reng lai chu Yeremi sangu wale gite a ten an lo en thla a Yeremi chuan gite a hena an class a thil mak tak a thlen mek thu le zirlai te chu pakhat te a an bo zel thu asoya gite a chuan a hrethiam lo hle zirlai te chu an bo nge ya ma se an ril ruwa an ma ni hria na reng om lo thu asoi tel boka gite a chuan chuti ni si a an bo ti a hriat si da na zota ma se chan nge na shebik lo Jesu a hi adota bo le tur chu ani a ring ani Jesu a library atanga a chuak chu an zui zela an skula vending machine lo om ringut po chu an ba mu chuak an skula chu tiang vending machine chu a om an shangai silova mak an ti hle test nei le tur an ni a kalna tur shelovin alo ding renga
Klasa zirtirtu in arun shwailu chuan mithar angmai ani a om dan te chu amak to hle a hriat na abo zel awangin abana te chuan a classmate mingte a school mingte le a thian thaber gogi te mingte chu aziaka ma se chu tianga azia lai po chu a hreto ngai lo zirtirtu hna kal le in exam ber azo to boka a hriat na te nei let adu thu a hrila ma se zirtirtu chuan a hriat na a hlo to te chu anei kir thei to lo thu lo shilin chu an inrem dan ani thu asoi chu ta tang chuan jesu a chuan skula thiam ber ni tum ringot aya poimo zok chu a hre thiam ta a thian pa gite ane na an hun man thin te hlimna le thil ti chakna purna alo nei thin te chu angaya nei let le adua ma se om dan chu a hre thiam lo tak zet ani gite anen basketball an khelain abana athil zia te chu alo hmuwa ma se engma soi lang lo exam ber azo to boka gite an movie endun turin asoma ma se ti tur anei thu in a chang le a akal san le dai ani ti chuan an zirtir tu pa in ina a hruai ho tur thu shilin mun engi mulam panin an kaldun chuta chin chu jesu a hmu tur om le to lo ani sangu le geri mi te chuan an class a thutna ruak atam talu tuk chumak an di thu an soya jesu a thutna a te chuan thu in gogi te ti hming in ziak chu an hmuwa giti a hne na chuan jesu ati hming pu a hriat le hriat lo an zota ma se ani chuan a hriat ngai lo thu a soi si a mak an ti hle ani high school zirlai do hi chu dar thalang ma a thaphan mel zit hian adinga athil ton te chu mumang mai ni se ati tak zet do hi chu yosang high school a zirlai ani a an school chuan website siamin chuta chuan zirlai no pangten school an ni tin hun man dan tele an thalak te an upload thin zirlai pani ten website chu anin an zirtir tu step atanga alum dan chanchin an chiara tin an school a chuan mi pani in ngai zong an om chanchin an chiar bok an website chuan chung in ngai zong nia an soite privacy ven himnan an ming taktar long lovin ami pa chu lt le a meichia chu ct in an da maya ma se comment atang chuan l chu mi pamhel thatak mai senior li jong suk le si chu an school a luthar an school model ni bok chon yuna ti achiang hle thung chon yunai chu luthar ma ni se an school a chuan alar hle a an school senior meichia te puin an thik thei hle chu mai ba ka li jong suk chuan bialnu ani sa reng to aming chu do hi ani chu wangin thu thang chuan mi denga event a hlo zwal hle do hi chu a thian pahnih te nen cafeteria an chola anni po in do hi belpa le luthar in de thu thang chu an lo hre ve bok a thian te chuan chon yuna chu an soi chena sal le a amel thatna chuan thian nu ne na khai khin chuan engma ni lo thu te an soya do hi chuan a thian te chu alaman tran thlatna awangin lom thu ashila ma se ani po chu thu thanga wang chuan athin ur le thung athin urna ti zual turin an school ti fai tu in jongsu kanena an thalak notice board in tar chu la thla in chon yunai le li jongsu ka te thalak chu atar ta zoka chon yunai chu amel that em awangin da hi thian te po chuan thalak chu enin an lo faka da hi chuan athik le an thian nu lung oilo mel chu mufatin chon yunai chu thalaka alan chiat le thu an sui le nu no a ma se do hi chuan akal sandai an thian nu kalson nu chuan meche pahni te chuan yunai le jongsu gade chu in me an ti dei zok thu an soya do hi chu a makeup siam thaturin inzilna roma akala tu naya amelin chiat lampana shia in milcha in ti to lova aril ru aboy hle pon lama meche then khat chu avin an tlan loi mai an skola mi palar berle do hi belpa ni bok li jongsu kan mu wanga lo ni karkalta changkhan do hi le jongsu ka te hian inkara harsan na no ne chanto me chate chuan jongsu ka chu zui zelin athla ti an lak saka ma se ani ero chuan enga ma ngai lo do hi avena do hi ero thu thanga wanga la thin rimin alo hoi son dai anuwa school building chunga in muin jongsu ka chuan an indi thiam lo ngun ema wangin uning machan in thenri adu thu asoya do hi chuan rin harsa ati hle alorin dan chuan hun enge muchen ati to khuma wangin ati diklo te ashia anga
ngai dam dilin a hne na aron kal alo be se ani engkim ma chon yunai chu apua jong su ka chu ngai zong dang nei san tak tak le tak tak lo azot jong su ka chuan thu thang dik lo mai mai ani thu asoya thil danga soili ma in do hi chuan an in chen to awanga ama bele to ngai lo turin jong su ka chu ashil akal ma in jong su ka nilovin ama chu athen masatu zok ani thu asoi khirbok class pakhata hian zirlai pahnin ni thumvel kalta atang khan zirlai engza chi angi school ron kal lo ti an lo soi duna thunna then khati chu aruak renga wangin mak an ti deu ani school building chunga tanga aron let le lama do hi chu an school a zirtir tu thar oki chul nen an in toka akal pela ma se oki chul chu in herin thil shet ne ni om takin do hi chu a en lunch ei zo a do hi chu a makeup te hnoi thale turin washroom a kal le a jongsu katana mel thatok lova in ngain jongsu katana a mel thatok lo thu le yuna in amuna lu alan tur thu shil tu nei om ang tak hian o asha chanta a chu wangin ama le ama chu dar thalanga in enin tungi ani a in shil non fo chin washroom a omlai chuan tu ti sha lo hne na tang text adonga tu emo hian beauty app my cam perfect link aron thon ngai to lem lovin linga chuan aluta in edit mail thatna hi alo ni athala in edit ta a mai bol le share dit chu ati bo veka avun ti engin a mui po ati no hlar mai ani athalak edit channel ti em a enin athalak edit ang taka mail tha in ataka om thei se ti in angai to na nova ma se a share lo chu thalaka effect amana piang kha ataka a mail alo in apply ngal zel ti hi ani washroom atanga chu azongin dar thalanga a mail ava hmuwa reilo ti lem ta a mail choi le dul rui tu na lo mail thatalo tuk chu mak ati kher mai classroom ma le nuwa po adar thalang kena chuan in enin a mail chu en kham thei lo ani a thian te point a mail in thlak chu an lo hmu mai bik lo eng lipstick nge a man ti te chu an zoda ma se do hi chuan engma man lo thu a shil zirlai dang te point mail tha an ti le a atha te lak sakin an upload a an school pum mai chuan an ngai sang ta hle then khatin makeup an hoina sa hle ani an ringa a then in edit ani an ring bok ma se atam jok chu chon yuna atang do hi a an tan na thlakin li jong su kanen an in me dei jok ti a comment tu an tam hle anu dewa jong su kan hallway a do hi chulo ti dingin in kop thale turin aron ngen do hi in ani na le larna te arun nei let le ta ka chuan an in then kha in chir ani do hi chuan chon yuna kyanga kal tura shilin kalson atuma ma se jong su ka ero do hi nei le ta tum ru hle yunai chu adu ve thu apuma ma se do hi chau chu amangai om chun ani thu ashil chuti chung po do hi in angai dam dil na pum sak lo wangin jong su ga chu do hi ma thing thi in angai dam na adil le a an bul vel om te chuan mak an ti hle do hi zaklu tuk chuan jong su ka din va theinan angai dam dil na chu apom thu ashil ta thop mai ani chuti lai takin a ep man my cam perfect atho hun chung chu atop ti text adong a version man make chu en chin na version chau aloni chu wangin a effect man chuan minute rei lo te chau awo to ang rang taka in thiar filimin bathroom a lut ngal notification dong le in a trial man chu atopa a mail pa nga ya alen le to link ron thon tu number share lo chu a text le da a app man regular version a le thei dan tur avazot ani a mail than na in mi zong zong a hip thei zia a mu nuwa phei chuan a mail pa ngai let le kha adu lo bur ani do hi chuan be se na sang tak nen chan na adun hun chu anga ka reloaded nuwa chan na chu dongin full version app chu le adu ani chuan consulting room a kal turin aron shil consulting room a chuan avakala khamitu ka ato anzirtir tu thar oki chula avamu anzirtir tu thar chuan in ring tok takin trial version kha tha atm le full version chu adu tak tak le tak tak lo alo zota do hi chuan azo na chu chang lovin engtia chu app chung chang chu lo hria nge ani zon le tin anzirtir tu nge hi app ling ron thon tu kha ani ti a hre chuak thuaya anzirtir tu chuan app siam tu chu a hriat bik lo thu le full version chu amang don ani chuan ti tur nei thu ashil do hi chuan anzirtir tu thar tu sui chu apoma
akut chu ama in aron thiringot thichin chu ama lekha a chuan farin thuzia ka aron changa dodo hi chu ataka mil thathe na e mang turin ramhuai nen inrem nan lo siam rengani ti po she ha olovin contract assign ta ani Yerimi klasa amuthu chu aron hara sangua hnena mangche aman thu ashila thimin alo hwal vela chu thim top hun tur chu hriat anilo thinrim na thik na len dan na in akhatani zirtir tu bongguwa amu tel thule zirlai bo ti chu anbo dan le anbo chan ashia chwa to bok thu asoi sangua chuan website siamin mi bo te thalak chu ada an mani lo shatu te ron kal an tum thu Yerimi ashil ma se chung zong zong chu an zirtir tu chuan alo shele veka zirtir tu dang shilin website chu te cheturin an shil ani Yerimi chuan rikeu makle ring tak mai asha china insilna ruma a omlai po in churi chu ashele a chuta dar thalanga chuan ama mel thopu ma se mi zedang dai mai swal mel tak hian arun bia a chu dar thalang chunga tanga aron chwa tep tho thu asoi ama chawa klasa athurlain dar thalanga chang abula mi bote alam hoya lo thu te chu amua ma se hoilen rualin an bole vek zirtir tu bongu achuan Yerimi chu engwanga mi bote chungcha ngai ventlat nge ani thu azota Yerimi chuan class monitor ani anga amo phurna ani thu in achang zirtir tu chuan inrimna asiam puya dar thalang chunga aluta athil du tak khun diam chunga awazong mu ani chuan a classmate bota te chu anrun le tur thu ashil ma se a mu man lo ani ero chuan ama nge po chu da thalang chunga chuan atang hlen don ani Yerimi chuan ngun taka angai tu anuwa arot na chu pomin contract assign veta chu vele dar thalang chunga chuan aluta chu mun chu an school tho ani ma se athim hle dar thalang le lama umti chu amu theya ma se anni in an mu ve theilova aka ovak vak pu in an che theilo a beidung runghal hle a phone lai chu ti engin akal zela banga an zirtir tu bongu minglo inziakte an class number le sangu anena an minglo inziak hi awamu tu emojui tu anei awa zui zela chuta me cheno pang awatong klasa sangu amal taka athurlain Yerimi voicemail adong counseling room a kakal dona engi mothil danglam tak alo thlengpal ani chuan ti thleng hi asoi ani counseling room a avatlan phei ngala alo inkal Yerimi chu ako vak vaka abula zirlai lo omve te po chu Yerimi an hmule hmulo azota ma se tu ma in an hmulo sanguwan Yerimi chu khonge a omang tia angai tu alain nunglama chang aron ko Yerimi a hmule ta ka chuan sanguwa po ahlim hle ani dar thalang chunga tang mek Yerimi chu a mei cheno pang char thar nen chuan an kal dun zela ama lo midang an omvelo azota chu no pang chuan an omve thule an hlo thu te asoya Yerimi chu mi te bula shwai tur chuan angena lelo na chuan an chhota a me cheno pang chuan chu mun chu a hriat bik lo thu asoya an kal ta zela ma se an kal na nga ya tho chuan an lo chuak nun zel beidungin lelo na chuan an thu a chu no pang chuan Yerimi chu dar thalanga a in en lai a mu reng thin thu le alung ngai mel hle thin thu ashila midang te veng thong lova ama hlim na tur chau ngai to ave turin ashil Yerimi chuan hnoi sen te hnoin klasa te chuan alam chiam maya midang te chuan limpui viau ma se sangowa ero in a dan chu mak ati hle ani sanguwan Yerimin alokara tanga hourglass ala chuak lai alo mu ama a zirtir tu bonguwa office a an mu kha ani ti a hre chuak Yerimi chu a ring hlela a zui ru tanta a ma se thudik tak a hriat ma chuan a ring hlel ti atilang du lo Yerimi le no pangte chuan an lo murenga no pang chuan pon lama Yerimi chu Yerimi tak tak ni adu thule
chu hmun atanga achuak theilo ani chuan Yerimi lemzok chu Yerimi taktaka achan tur thu ashil sangu chuan our glass chu ala chuaka Yerimin aven le chuan alo to lo pilet ngal turin ashila mase apek le du lo wangin sangu chu ta a Yerimi chuan pha in angonga areka engwanga chu tianga ti chunge ani azot sangu chuan Yerimi taktak ani lo thu asoya chunu chuan atak le alema lo thu soin athin rim hle Yerimi te hena zirtiu tu pa chu ron langin un anei tam to lo thu asoya Yerimin achwa the dan tur zota zirtiu tu bongu chuan ama Yerimi vekin asha thu soin tuna an ommek na hmun chu enge ni azota atan chuan chu hmun chu vanram ani thu asoibok chu vele Yerimi chuan ngai tu ngalin chu hmun chu zirtiu tu bongu ta na vanram ani chuan midang tan chuan mangchia ani ti ashe chuak ta a omzia chu a opna hmun chu mumang mai ani awangin a har chuak ani chuan chu hmun atang chuan a chuak thei tina ani ti chuan Yerimi chu amit chingin hospitala aron har chuaka zirtir tu bongu wa chuan Yerimi chu ati that thule mumang atanga aron har chua thei awangin a thian dang zong te po an ni na nga ya an le le vek tur thu ashila engkim adang lam to tur thule counseling po a to lo tur thu asoi ti chuan thi sen manga contract alo sign pui to zong te chu la let vekin thil thleng to zong po la thlengai lo ang main pa nga ya le tir le vek ani tuna nightmare teacher kan enzo ta ka khan ka ngai dan tlem zong kan soi velo ka nge atir chuan zirtir tu pa hi ramhoi swal deuh ni in ka nga ya ma se ke ma chau ka niam chu ka shelo he nightmare teacher hian min ko mu nei ni tlata hriat na kaneya chu mishing te he kan du am ema kan ni na le kan nei sa aya thare sang nei zel kan du chuta tak chuan mitam takin khovel thiam na mangin an melte an siam tha a kutling lovin sum an lalut bok chu tiang chuan an du chu an nei ta a an hlim do ne mo an ti a ma se an hlim rei chuang lo mi te shat pui si lovin chung rila an ruma an nun dan nga ya khan le le an chaka ma se a har satlat to thin hi zong an ni chu ka te lo ma se kan khovel hi han enila mitam tak nuna thleng ne na ka ngai ruat hian he nightmare teacher nen hian in angtlatin ka sia a tin an zirtir tu pa po hi aswal ka te talo